Artui hi kan ei vekin ka ring a, ei lo hi chu tlem te chauh kan nih ka ring. A nih, he artui hi a man cheng sawm atangin cheng nga tla thla ta se, kan lei duh tawh lo mai angem? Emaw, kan ei duh tawh lo mai angem? Deuh lo mai tawh. A man tlawma kan lei thei tawh dawn avangin kan ei tam belh sauh mai thei a, kan lei belh sauh mai thei zawk a ni tawh. Chutiang chiah chu a ni market crash chu. Ngatinge market a crash hian a hlauhawm tuk i stock lei te kha hralh vek rawh kan lo ti thin a, kan lo panic thin. A chhan chu market crash laia awm dan kan hriat loh thin vang leh min hrilhtu tur an awm loh thin vang a ni. Chuvangin he podcast hi a tawp thleng a i en a ngai tihna a nih chu. Chibai leh vek ule, podcast kan rawn nei leh dawn a, vawiinah hian Market crash chungchang kan rawn sawi dawn a, market hi a rawn crash dawn kan tihna a ni lo a, amaherawh chu market crash hi engtik lai pawh thleng thei a ni a, chutiangah chuan engtin nge kan lo ve kan lo inven ang, enge a awmzia, enge kan lo tih tur tih te kan rawn sawi dawn a, inhlawkpui nge ka beisei, in lo ngaithla theuh dawn nia tawp thlengin. Aw vawiinah chuan. Sawi tawh ang khan Huxley nen crash chungchang kan rawn sawi dawn a, hmasa berah Huxley a kan zawt nghal ang a, market crash chungchang han sawi hmasa fiah hmasa ber lang lo ngaithla tena an hriat thiam theihna tur khan awlsam deuh khan han sawi fiah ta che. Nia, a zau khawp mai a kan topic hi, mahse hei kan zirna atanga kan hriat market crash kan tih hianin ih Market man a tla, nasa takin a tla hniam tihna a ni mai a. Awmzia chuan a then tan chuanin ih engte valuation drop te kan ti thei ta, valuation a drop nasa kan ti te chuan chumai piah lamah hei ah price discount, discount kan ti ta, chuan correction te kan ti ta, pull back te kan ti ta. Hei hming hrang hrang kha a nei a, nia market crash han tih tak hian a hlauhawm ve deuh a mahse hei chu ih Stock market tangkam tak chuanin eng nge discount discount kan ti ta chuan engtin correction kan ti ta tiang hi a hming chu ni deuh mai a stock market crash an tih tak hian a hlauh a mahse takah chuan discount leh correction leh pull back ang te hian a hming chu kal ve thei ta. A ni enge a thlen chhan ber ni hei company te kha an perform chhia pawh ni bawk chuang si lo a mahse mipui kha kan panic ta em em mai ta khatia news a rawn thlen khan enge A chhan ber ni awm a i hriat deuh. Nia, hei pawimawh ka tih ber chu i Black Swan tih lehkhabu ziak tur Nassim Taleb-a lehkhabu ah khan Black Swan tih hi kan hriat a ngai a. Hei hi a hlauhawm ber a ti mai ang. I awmzia chuan Nassim Taleb-a lehkhabu ziah Black Swan-a ziah kha chuanin hei Market crash na chhan a lian tham deuh market a crash hi black swan vang a ni ta. Thil mi ina a thlen kan rin loh rawn thleng thut rin chan loh khan a lo thleng thil vang hianin market crash hi major market crash ti ta ila chu chu a thleng thin a chu chu black swan effect kan ti thin ta. Personally in chutianga han thleng na chuanin i sawi 2014 tang market kan luh chilhna atang khanin chutiang han sawi em em tur lo covid 19 crash khan ni mai chuan chuan hei i sawi da zawhna ah chuanin market crash rawn thlen chhan ber i tihna ah chuanin black swan hi pawimawh ber kan tia chumi zawh chuan economic situation hei ram economy vang te chuan i external factor internal factor atang leh external factor in la tai la internal factor kan tih chuan ram chhunga economy dinhmun that loh vang ten leh ram chhunga thil thleng vang ten chuan ang chi te aniang a tawrh economy that loh vang ten ta chuan external factor chu i ram dang vanga thil keimahni min rawn nghawng Hriat tur chu stock market khawvel pum stock market hi a inthlun zawm deuh vek ti tawh a financial structure. Chuvang chuanin domino effect tih hi a awm ta a awmzia chu pakhat a tluk tawh chuan an in kang a kang kai ve deuh tuk khatiang kha a thleng thin a. Chuvang chuan tihian thliar ta ila internal factor leh external factor angin dah ta ila chumi chu market crash thlen chhan ber Pulpui chu an ta chuan Black Swan effect chu Black Swan effect chu khawiah pawh awm ve ve thei te internal ah pawh awm thei a external ah pawh awm thei chu nakinah pawh i nia hei kan chhinchhiahna ah chuan a awm ve nual tawh keimahni pawn kan tawng ve deuh mual tawh bawk a ni. A awmzia takah chuan market crash rawn thlen chhan hi chu kan vaia kan panic vang te pawh a ni thei mai ang a tawrh. Demand leh supply ang hian i dah ta ila, entir nan i kan lo invest ta a. Tichuanin thawk leh khatah thil i duhawm loh deuh, economy ah thil duhawm loh deuh a rawn thleng ta a. Tah chuan short term investor leh long term investor kha kan awm ve ve dawn ta. Tana tunge panic hmasa zawk, tunge hlauthawng hmasa zawk ang tih kha. Short term investor kha chu an hlauthawng hmasa dawn ta a ni. Khang ho kha a tam zawk hi khawvel pumpui ah hian long term investor hi an tlem zawk ang tluk a ni dawn ta. Chuan market control tu chu institutional investor ho an ni ta. Anni tan khanin rang deuh taka insiam rem te lo ngai ta ta khan pawisa tak tak kha a check a che ta thin ta khami khan market kha a nghawng ta thin a ni. Chu chu short term investor leh long term investor ho a bik takin short term investor ho in a chet an lak nasat vang a ni deuh ber a ni. Chu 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 thil thlen na chuan chu supply and demand nih chuan i supply shock ang kha i demand stock market ah khan demand kha rawn awm lo supply kha rawn tam ta thut ta kha mi vang khanin i chu awlsam thei ang bera kan khaikhawm na deuh ni chu supply shock ang deuh a. Tikhan kan inzawh chhunzawm zel anga kan ti ti chho zel anga 2016 velah khan market hi luh chilh ta tawh 16 nge 14 14 tang khan 14 vel tang ni ta khat khat atang khan market crash i tawn hmasak ber a major ti mai la major kher lo pawh a minor ang chi kha ti anga mipui an panic na vak ang chi ah khan enge i tawn hmasak ber. Nia, stock market kan luh chilh tan tirh khan kan la thiam bik em em lo keini pawh kha enge mahni ar khaw thim dan khan kan luh chilh khan ta. Chu chu a pawimawh berah chuanin hei stock market ah hian correction kan tih te, pull back kan tih te, discount kan tih te hi ih lian tham deuh leh te tham deuh sawi ngai em em lo te pawh a awm ve ta mahse lian tham deuh turah chuan 2016 ah khan i 2016 ah khan demonetization kha a rawn kha kha internal factor a nia rawn shock a rawn shock deuh a ni kha kha market kha rawn shock deuh hlek a chu chu ka thil tawn hmasa a ni khatah pawh khanin ah kan la luh chilh thuk lo eng nge thleng tih kha kan hre ve deuh chawk a market a nghawng da tla a vat tla nasa ve te kan ti mai mai a khatiang khan ta chuan chumi piah chuan kan lut thuk zel 2018 kha a rawn thleng leh ta a Donald Trump a lal lai vel kha. 2018 vel kha i englo ka hriat sual loh chuan i Capital gain tax Capital gain tax LTGC leh short term capital gain tax ang khan ta chuan kha kha institutional investor foreign investor ho kha nasa takin a rawn bar a kheih ta chhuak ta sup sup a adjustment a insiam a kha khan market ah khan sell off kha a thlen ta Capital gain tax kha han sawi fiah lawk la an lo hriat thiam loh ta khan. Aw capital gain tax awmzia chu i Hei stock market a kan invest reng reng hian i kum khat hei ka sum lu atanga chhia an lak a nih ber chu. Entir nan Profit atangin. aw sum lu atang khan profit ka lo nei ta a kha profit atang khan kha hlawkna ka lo nei atang khan sorkar hian tax min la ve thin nia. Chu chu capital gain tax kan ti ta. Entir in hmun kan lei te maw chuan company a kan invest te hian capital investment tax hi capital tax hi awm thin. A awmzia chuan a rawn bar a khai chhanah kha chuan capital gain tax kha rawn tam thut kha. Tam thut a khami kha an lo foreign investor tan te tang khan chuan thil lawm awm loh lutuk a ni ta. Bar a kheih dawn entir nan kan lo invest ve ve ta a thawk leh khatah i tax rawn ti sang thut ta se. In profit atang chhiah chu zat chu 10% ni thin kha 20% kan la tawh dawn rawn ti thawt thut se entir nan deadline rawn siam phei se chuan September ni 30 atang chu chu kan hmang tan ang ti ta se ka lo insiam rem kha ngai ta ka hral tuna ka neih sa kha ka hral char char anga a tharin ka tih kha ngai ta khatiang deuh khan ta chu chu a bik takin foreign institution investor khan hral nasa lutuk ta kha kha a factor pakhat a ni chuan kha kha Ka vawi khat tawn na nia, khatiang anga na kha ka la tawng ngai se lo kei pawh kha tingin ha ka hre lo hrim hrim ta. Angi chu chu a hmain demonetization kha in lo tawng ta ta, kei chu ka vawi khat tawn na kha ni ta, tingin ha ka hre lo hrim hrim a. Market an close te ni khat a 5% rawn tla ta te kha kan tawng ta kha vawi khat na ni ta, tingin a ka hre bik lo ta. Chuan khami ah khan han sawi zawm zel la englo i sawi duh ang kha. Chuan 2018 khan 2019 20 kha na ka thil tawnah chuan la na ber anga kei pawh min par a khei khawp mai a. Mahse ka lo hriat tawn chu khatiang hun lai khanin ti mai ang foreign institutional ho khan an sawi danah chuanin i hlauthawng chung chungin stock market ah khan kan lei a ni an tih kha an sawi fiamthu a colonoscopy lak. ang vel a ni an tia a chhan chu colonoscopy kha nuam viau lo mahse pum tan mihring tan a tha tih ang vel khan khatiang reference khan hmang a an hlauthawng chung chungin market price tla nasa lutuk tlawm tawh lutuk kha an lei lei char char mai a ni. Vai ho pawh an lei lei kha chu khatiang hun laia lei kha chu che chhia an awm mang lo tunah pawh hian hetah awm leh tawh a. Chu chu 2000 tuna i sawi hi covid lai covid 9 2020 lai vel khan ta chu chu a rapthlak lutuk a ni ti mai ang kha a tlak kha. Chumi bakah chuanin i Crash, major crash tak tak hi tunah hian kan nei leh tawh lo. Hei 2008 te kha stock market kan luh chilh ṭhin a, 2008 te kha kan han en chiang ve leh hnuhnuh a, a lo hlauhthawn awm tur zia kha khatiang te khan ta mahse hei covid 19 crash te kha chu a lo hre 2008 lo tawng tawh kha chuan 2020 ang kha chu lei ngei ngei tur tih kha an lo man tawh tawp mai a ni khatiang hunah chuan tha lutuk a ni tih kha an lo hre tawh dawn ta. Chuvang chuan keini pawh hei hi kan lo tawn ve chinah chuanin market crash tih te market correction market pull back ang te hi chu discount runpui tih kan ti fiam pui thin kan ti fiam thu thin ta chu chu I mihring ina hei kan zirna atang kan hriat tur chu thil a tlawm lai lei tur thil tlawm lai chu market discount lai hi ni ta chu chu. Mahse tah khan ka sawi leh duh chu a crash chhan a kha chian ve kha ngai ve lo tlat a tlak chhan a kha chu chu kan belh duh hlek a nih chu. Chuan khatah hang a inzawt chho zel ang a, kan sawi chho zel ang a. Khami tiang thil rawn thleng thutah khan eng nge kan lo tiang engtin nge crash kha kan lo hriat chian ve thei ang tih lai kha han lut ila tawh engtin nge kan awm ang tih chho vel kha. Pawimawh ber chu pawimawh ber chu basic knowledge nei ngai e. Foundation nei that loh chuanin entir nan tunah pawh hian i market hi a sang tawh ang reng a. Tunah pawh hianin chet lak dan tur i hria hria chi mai ang chet lak dan tur hi keini pawh kan in kaihhruaina kan inzirtirna kan hrilh vek tawh tho ta. Tah hianin a chinchang hria leh hria lo chu market rawn chet thut a an inhria mai. Chu chuan chuan a basic understanding nei leh nei lo market cycle awm dan hi an hrethiam. Chuvang chuanin pawimawh ka tih ber chu market cycle hi a che pakai atanga hriat a ngai. San chang a nei a, hniam chang a nei a mahse khatiang kha a hniam chhan te a crash a ni em tih chian dan tura zir chianna neih te kha a tha a. Chumi ni lo chuan rinthu a sawi rinthu a sawi chu theih a, chuvang chuan rinthu ai chuanin kan zir chianna atang leh hriatthiamna atanga kan man kha a pawimawh zawk a ni. Chu chuvang chuan a basic foundation hriat a ngai ka ti. Awmzia chu crash lai hian kan panic tur a ni lo i tihna. Aw, a panic chhan leh panic chhan tur leh Hetin i hlauhna chhan tur leh chhan loh tur kha a hriat thiam ngai nei chu aw. Hetin a lo tla hniam apiang kha a hlauh ringawt chuanin hetah a chhan kha entir nan example kan sawi mai a 2015 ah pawh khan market kha kum tir lamah a rawn tla zuai ta. Kan zirchianna atang chuan eng nge tlak chhan kha kan hrethiam em em lo ta. Chuan internal te kha han zir chiang a e fundamental structure va tha ve kan tia. Chu chu kan zirchianna atang chuan khati kha kan hmuh dan kha nia a rawn sang leh ta reng bawk ta. Chuvang chuanin rin thusawi leh database kha a inang thei lo nih chu. Chuan tunah pawh e market a hniam tih vang ringawt a va lei ni lovin a hniam chhan a kha a logical em tih kha i tehfung neih that kha ngai ve nih chu. Chuvang chuanin a hniam lai chu tha teh meuh mai mahse discount lai an ta mahse kha discount ah kha eng chen nge discount ang tih te kha probability liak lak thiam te ngai ta nih chu aw tlai vel kha kan belh duh nih chu. Tah khan kan sawi ve leh duh chu nia goal nei miah loh hi pawi a goal nei lo tang chuan nia khatiang hun lai market a rawn tla bawk si goal kan lo nei em em bawk si lo time horizon kan lo nei bawk si lo a hei kum nga chhung ka invest ang kum sarih chhung ka invest ang Khatiang kha kan lo nei bawk si loh chuan a rawn tla bawk si rawn mi zawng zawng khan panic a news a rawn lang a market chu tiang zat chu rawn tla a an rawn ti a kha chuan panic kha awl a nih chu maw hei kan client sa te pawh an awm tho ang a rawn a rawn panic ta em em ta a ni eng nge chhan kan tih chuan hei goal an neih loh vang te khatiang commitment kum sarih chhung ka dah ang kum thum chhung ka dah ang khatiang te nei lo tang kha chuan an panic ta em em thin ta a nih chu tiangah chuan pawimawh berah chuan. Goal neih kha lo pawimawhin ka hria. Kha kha sawi zau duh i nei em goal chungchangah khan? Mizo Mizo te hian financial planning leh investment planning hi felfai taka nei hi kan tam ka ring lo a. A hman chu a zir a zir na pawi kan nei lo a leh min zirtirtu pawh kan nei mang lo a. Youtube ah te chuan a rem rem te kan lo pawt chawp ve te pawh a ni maithei a. Mahse keinina kan zirna atang chuanin a lo pawimawh lutuk a. Goal nei a kha. Aw goal neih te, planning neih te, investment planning nei leh nei lo hi han invest ta se i in tian pawisa pe ve ve ta ila goal nei leh nei lo hi a kar i hla lutuk a tunah pawh hianin kan student te pawh kan hmu ta. Chuvang chuanin a pawimawh ka tih chu i market crash ah pawh hianin i a dam khawchhuak a rawn i i hlawhtling leh ho an sawi na reh reh ah chuanin goal nei ho goal nei ho leh a tih dan tur I kalphung planning lo nei sa thlap ho kha an ni dangpui ta. Chu chu pawimawh ka tih chu entir nan tunah pawh seven year plan ka lo nei ta. Chu seven year plan chu market crash lo thla ta. Market cycle a hrethiam tho ta. Seven year plan kha maintain ta. Seven year plan a maintain chuan kha crash a kha ani tan chuanin eh seven year plan lawm enge hlauhthawn tur awm. Market chu a tla a, a cycle a awm ve a, tih kha hriatthiam chuan kha tha em em mai a ni. Chuai chuanin market cycle pawh hrethiam lo, a tlak apianga eh ngati nge a ka invest leh lo mai ang tih kha chu ih an zir ngai ve deuh hlek a ni market cycle te an hriatthiam ve ngai niin ka hria. Ngen sing khang kan sawi zuai a, short term view leh long term view a kha chinah khan kan sawi tawh ta. Short term view atang khan enge a hlauhawm bikna chhan tur kha han sawi zau leh lawk mai. Short short term perspective ah chuan short term investor ang ang a nih chuan kum khat hnuai lam te pawh lo nghah ngai la. Technical a thiam hle ngai, technical analysis a bel ngai, fundamental analysis chu nge 20% vel lo dan ta la. Technical ah hian 80% vel a insawr bik anga chuan a psychology khi psychological emotion control te pawh zir a ngai a. A bik takin technical analysis hi a insawr bik a ngai ta a ni. Technical analysis a thiam loh phei chuanin A rin thuin a lei pawp pawp anga invest pawp pawp mai a that hmel. Aw, that hmel atang khan a invest anga lo that hmel a kha that si loh chuanin pawi ve thei ta a ni. Chuvang chuanin technical analysis hi a bel a ngai short term ah chuan. Chuan fundamental analysis hi entir nan a a enge swing trader kan ti ta swing trader te positional traders te an awm ta heng ho perspective angah chuan fundamental analysis ai mahin technical analysis an bel hle ngai a nih loh chuan short term ah chuan dam khaw chhuah har. Nia khatah han kan sawi zau zel anga mi pakhat hi lo awm ta Market a rawn crash ta, a pawisa pumpui kha lo dah ta a ni, capital pumpui kha lo deploy palh ta a ni, market crash lai khan. Emergency fund kha nei bawk si lo a, khalai kha engtin nge kan tih ang? Hei hi hei hi a buaithlan chhan chu hei financial planning a kalphungah chuan i stock market a kan invest ve reh hi mutual fund a ni emaw eng pawh ni hian i emergency fund atana invest na tur a ni lo a hmasa berah chuan chuan an lo dah anih pawn bond fund ah te pawh an lo dah thei ta a pawimawh ta awmzia chu stock market hi emergency fund dah nan a him lo ber pawl a tluk a ni ta emergency fund chu short term ta kum khat hnuai lam te lo ni ta chuan hian an tih dan chu kan hriat tur chu emergency fund a kan dah anih chuan stock market ah mutual fund ah emaw kan lo dah anih chuan 50% hi eng lek hawl e I 50% bak hi emergency withdraw lo nei dawn ta, emergency lo la chhuak dawn ta, 50% hi loss tura indah tawp a ngai. Chu chu mutual fund ah chuan leh stock market based emergency fund kan lo dah dawn chuan chu chu hriat thiam a ngai a. A nih loh chuanin fixed deposit ah emaw bonds angah te dah tawp a tha, short term bonds angah te maw hei T-bills angah te. A nih loh chuanin Eng nge mutual fund te hi nia mahni ah pawh khanin kha kan client pakhat kha ti mai ang min rawn dawrtu pakhat kha lo kal a eng fund nge a invest a a invest tir tu te pawh khanin risk profiling pawh ti mang lo khan a duh na an lo invest tir tawp mai a pawimawh ber chu eng ang kha invest tura kha eng ang mizia nge nih eng nge a risk appetite tih te Pawi pakhat mah hriat thiam lo chuan engtin nge khawiah nge a invest na tur kha engtin nge kawh hmuh theih ang. Chu chu risk profiling hi pawimawh lutuk a, chu kan belh deuh duh a, chu chu nia short term clear te tan chuanin technical analysis te kha thiam a ngai ta. Chu chu emergency fund ah na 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 chuanin short term a lo ni ta a, 6 months, 3 months ang te. Mutual fund leh stock market a emergency fund dah chu ka suggest lo khawp mai, him pawh him lo. Nia, aw. Takhan kan sawi belh anga market crash a inven dan tha ber an tih chu diversification an ti ta a ni. Khami diversification awmzia khan sawi ve la, engtin nge kan asset hi kan allocate ang tih kha tawi taiin an sawi leh la tawh. Portfolio management theory hi ti mai a theory tawp hian zir tur a awm ta, keini pawh kan zir nasa ta, ti mai keini pawh in hrethiam tho ta. Se kan entute lo hriat ve atan a khuhhawn nan an nei ve deuh ta, a ril lutuk a sawi vek sen a har dawn a. A tlang lawn ang kha. Modern portfolio theory phei chu technical lutuk a hriam ang khan a awm dawn lo, har keini deuh har kan ti ta. Pawimawh ber chu i asset hrang hrang hi kan ti ta hei asset kan ti ta real estate tih te bonds kan tih te mutual fund direct equity bonds kan tih te fixed deposit kan asset vek a ni ta a ni commodity gold kan tih te chuan heng ho hi khawvel economy in lum let dan hian than hun san hun hniam hun te an nei ve vek a ni cycle an nei ve vek a ni heng asset hrang hrang kan tih te hi a hrang in an kal vek ta tawh a kal dan ang lo e chu chu correlation kan ti ta correlation awm chu in kung an in kung kaih dan kha in ang lo nuaih ta thin ta a then an san lai an then lo hniam a a then an hniam lai an then lo sang a chuanin khawvel kalphung inthlak danglam a zirin chutiang chu thang a chumi chu thang a chumi chu thang a chumi chu hniam a tiang kha a awm ve thin ta. Chutiang karah chuanin len den approach kan ti ta keini chuan kan diversification len den approach kha kan ti ta. Len hi den a ngai ni. Kha len kha a den thiam a ngai mahse len den tih pawh hianin i khawiah hian nge ka den ang, khawi khawi area hi nge deng ila thang tun tum chu i hetlai hetlai lui lian deuh a awm a hetlai velah hian sangha an tam deuh tah hian ka den ka den zin deuh ngai a ni. Tiang deuh khan asset hrang hrang kha an hmaah hian lo intlar ta tah chuanin e tun tum chu hemi asset ah hian ka dah hnem a ngai a ni e thil inlum let dan a zirin tih kha hriatthiam a zir chian ve ngai a chu chu nih loh chuanin i Pawimawh deuh chu len den hrim hrim a ngai. Pawisa kha Pawimawh lutuk. Aw, sem zai a ngai a. Kha sem zaina khan a then lo tla hniam fak pawh ni se lehlamin lo chhan lo chhan chhuak thei ta. Khatiang a siam rem kha ngai a. Mahse, tain kan sawi duh chu Warren Buffett te te, Peter Lynch a te, Ray Dalio te hianin an kalphui in ang lo vek ta. Warren Buffett te pawh diversification hi a ngaisang em em lo a, mahse Peter Lynch a te chuan diversification an ngaisang leh ta em em ta, chuan Ray Dalio te hedging an ngaisang leh ta em ta. A inang lo vek a mahse i stock market a la luh chilh em em lo leh a technical pawh la thiam em em lo tan chuanin len den kha pawimawh thupui hmasa ber Invenna hmasa ber tha ber len den kha ai tha awm vak lo ai tha awm lo thiam tak emaw kan intih pawh hianin kan a chet sualna chance hi la awm tho chuvang chuan len den kha la tha tho tho diversify kha nia aw diversification opposite kha han sawi leh ta ilang mi pakhat hian a lo invest ta a ni company pakhata chiah lo invest ta pawisa zawng zawng kha lo dah ta a ni chuan market kha rawn crash ta A tla nasa mai sia, khalai kha engtin nge niang, engtin nge kan tih tir ang? Hei hi a short term perspective leh a long term goal a nei lo angin lo ngai tai lama chu goal engmah lo nei lo short term angin lo invest a rin thuin lo ti dawk ta a ni. Tah chuan a tih dan tha ber tura keimahniin kan suggest chu ti mai ang. Nghah a tha. Chhan chu a panic a a hralh khanin market hi cycle a nei tih hriat thiam a ngai. Chu cycle chu san hun a nei a, hniam hun a nei a. Mahse a rawn tho chhuak ngei ngei ang tih erawh guarantee awm lo na chungin mahse khami kha chu tak chuan thiam a ngaihna chhan chu company chhe deuhah a lo invest a, a hriat chian loh eng nge a hnathawh pawh hriat loh kha company eng nge tih engtin nge aw engtin nge sum an lak luh pawh hriat loh khan a invest a. Chaw rawn tla hniam ta a, chuan hlauthawng leh ta sia, engtin nge ti ang? Maw? Tah tak chuanin i a tir atanga thiam lo nih chuanin a gambling tihna a ni thei, a risk hlang khan lut a. Mahse chumi chu a lo ti ta nih chuan kei chuanin ti mai ang, keini kan tawn hriat chinah chuanin nghah a tha ka ti. Hei nghah a tha, hei kan experience ah pawh 2016 vel atang pawh khan i Kan cousin pakhat pawh a lo invest ve tawh ta, nghak rawh kan ti ta, chuan a nghak chhuak ta reng bawk ta, khatiang te kha a ni ve ta. Chutiang chuanin hei nghah a tha, chuan chu equity market re re chu hniam hun a nei a, san hun a nei a, chumi chu a rawn in cycle kha a rawn zui ve leh ngei ngei ti, company tha deuh nghet deuh nih phei chuan cycle a nei ngei ngei ang a, a rawn tho chhuak leh ngei ngei ang. Mahse company tlu chhe thak khawp hi chu an awm chuan. Kha kha chu kan hriat ve ngai, kha kha chu fundamental tha leh tha lo kha maw, kha kha chu an lo ti ve tawh turah ngai tai lang. A tha awm e. Mi thiam an rawn a ngai ni tawp mai, an pawn an zir a ngai. A tawp lam kha hnaih dawn tan ila, thil a rawn thleng leh thei ni, hei indo te pawh thleng thei reng hei kan hre lo ta economy dinhmun Covid 19 ang chi te pawh a rawn thleng leh thei ni. Khatiang hunah khan tunah hian investor an an awm ve nual tawh ta Mizoramah pawh hian. A lo tih loh tur kha sawi zawk teh ang. Umm a lo tih loh tur hei entir nanah panic sale te awm anga chuan penny stock te lo lei em tih kha tiang zawng zawng kha a tih loh tur leh a tih tura kha chiang deuhin han sawi ta che. Aw penny Do's and stock don'ts a nih chu. Penny stock company hriat chian lo invest lo tawp a ni mai. Company invest lo tih chuan entir nan mai mai a company A B a lo awm ta. Chuan A B hi B zawk kha company A kha ti hian lo dah ta ila company A kha i va en ta e hei chu eh an an sum lak luh dan pawh i lo hre ta. Chuan an sum lak lah duh lak luh dan te an company than dan te eng nge an zawrh tih te i lo hre ta. Pakhatah chuan i hre miah lo ta. Mahse pakhat hi eng emaw i thu leh hla avangin Eng nge thang tha tur angin thun rawn sawi ta nuaih nuaih ta, news ah te i lo hmu ta. Tah chuan engtin nge decision kan siam tih chuan ka hriat chian ah invest kha a tha zawk, a than dan tur pawh ka chiang zawk. Chuan penny stock kan tih hi him ber chu i first time investor kan nih chuan penny stock tih vel ah hian buai loh a tha kum cheng za hnuai lam ang hi chu company man tlawm lutuk ang chi ang nge tih pawh hriat loh hi chu a hlauhawm ve ta. Awmzia chu large cap atanga tan hi tha, large cap anga tan hi tha a, chumi chuanin a him. Company tu chhe teuh lo tura ngaih ang chi maw, company lian ang chi te kha a ni ang a. Chuan tah khan kan tih tur pawimawh deuh mai catch the bottom an tih kha market a rawn crash ta a, engtin nge kha khalai kha Hniam lai kha lei a that zia kha mi chungchang kha han tui hnih leh lang. Company hi stock market ah chuanin i a mawng phah hi kan hre thei lo a. Mahse technical hmang te leh fundamental hmang ten i zir chian theih chuan probability lak ve thei a, probability kan la thei ta. Chuan kha probability hmang khan technical analysis te thiam a ngai ta, chuan probability lak thiam te kha fundamental perspective ah te Leh chumi chu a nih vang khanin i market hniam laia i entir nan chi hnih awm thei a, catch the bottom tih leh catch a falling knife tih hi awm thei ta. Awmzia chu market tlak laia e market a tlawm alawm tia lo lei ngawt khan a tlak tlang zel khanin mi kha a effect ve thei ta. Mahse tah hian pakhat pawimawh deuh chu a hniam lai la nana lei chu a san lai lei ah chuan a tha zawk ta. Mahse khatlai pawimawh ber chu market bottom tur hi i hriat theih loh a nih rual rualin i probability erawh lak theih a ni. Factor hrang hrang tehfung kha kan nei ta, kha tehfung atang khan i market bottom chu tlai vel chu ni thei tawh ang tih kha range kha a awm ve thei ta a ni. Chumi range atang chuan kan la a, ta tang chuanin i in chutiang hun kan hmu fu nih chuan chu chu investment opportunity risk reward thatna lai ber a lo ni ve thung ta a ni. Chumi chu kan hmu thei a nih chuanin Chu bak baka investment opportunity tha lo. Tunah tlem tawh lutuk a, 2020 kan miss tawh sia, kan nghak leh char char chu a ni mai ang chu tih te pawh. Ni ngawt mai tawh. Kan duh tawk dawn hai anga a tawp thlengin mi lo ngaihthlak sak avangin kan lawm a, market crash hi thil thleng theih reng a ni a, khatiangah khan panic loh tur a ni a, pawimawh berah chuan tuna kan sawi ang khan market tlak lai hi chu opportunity tha ber a ni tih kha lo hre tawp mai ulang pro investor ah Kan nih pro investor kan nih dawn chuan khang hun lai kha market kan thli thlai hun lai tur a ni tih kha tawp nan kan chah duh cheu a nih chu. Aw next episode ah mi lo en leh vek dawn nia kan lawm e. Lawm e.